A Girl Who Saw the Future, Bunglina. Gogi te inthar chu a nuamin a zau tha hle a, pa fa chauh a awm an nih avangin an luah hneh lo mah mah a ni. In mal din a ni a, a compound a zau thain a bul velah pangpar a vul chuk a, rilru i pik lai deuh phei chuan awm thawven nan hmun nuam leh thlan a awm tak a ni. Mawitei pawhin thil hriatthiampuitu a neih tak avangin a hmel pawh hmuh theihin a tha sawt sawt thei. Gogi te nen vengin hnaih te a awm an ni bawk a, ka tan pawh an tan pawh intlawh pawh zung zung a awlsam hle a ni. Nikhat chu Gogi te inthar lawmin Mawitei nen chuan kan leng a, ka camera pawh ka keng leh ran tawh. A hmun hma vel chu thlalak nan a remchan em avanga keng chhuak ve mai mai chauh ka ni. Sawi lawk lem lova kal kan ni a, kan innel tlang tawh bawk a, doorbell pawh hmet lovin thawm dim tein kan lut a, bar a khaih kan tum a ni ber. Choka kawngka lo inhawng hiavah chuan kan dak dek dek a, hmuh tur an awm lo, a reh thiap mai. A pa chu office ah kal ang tih chu kan hre sa tho va, dim thei ang bera penin lehkha chhiarna pindan lam chu kan va bih leh a, Gogi chu a lo awm ngei mai. Min hnungchhawn zawnga thu a nih avangin min hmu lo va, lehkha hi a lo chhiar niap niap a, kal hnai zelin kan han bar a khaih ta le, a phut chian zia mai chu. A lehkhabu ken lai paih lawpin a zuang tho zawk a, a tre chul a, a chum hian min chum dun awk awk mai, keini lah kan nui a za, ani lah lungawi lo. In va han chhuak sual dun tak em? tih pah chuan a tum deuh bar a, a tum hmel te hlei hlei chu a va han tha chiang kuang tak em? Awmhmun rawt thawmhnaw a inbel a, make-up engmah hmang lo nangin a fai sar mai si, a va han tha sawr sawr tak em? Vengthlang nuthlawi thar lam kap lian tawn i chawhma chhung zet inchei ai pawhin a let 93 velin a la tha zawk. Mawitei chu awm kher lo se, ka muah lo a ti ka tak a. Thinrim tak tak lo tih hriat tak, mahse la tum lui deuh bar chung chuan leng thu turin min han ti ta a, chutah a lehkhabu paih chu chhar leh pahin, Kha, nangmahni vang, a kawm a chhiat phah, a ti a. Lehkhabu chu kan han en chuan Bible a lo ni, a kawm chu tlem a chhe deuh, bar a khaih kan tum luatah kan ti fuh lo ang reng hle. Chhiar leh tawh rawh, ka han tih chuan min ner khum nasa mai. Sawi tak ang khan Gogi hi mi piang thar tha lutuk a ni a, ka ngaisang tharin ka duh thar leh sawt mai. Sawisep kai lo nula, mahni lu zo vah, inring tawk tak, hmel thatna chapo pui miah si lo a nihna tak hi a ni min hip leh zualtu chu. Rei lo teah hlim takin min nuih leh sen sen tawh. Kan titi a, kan phul hlut a, thihna chungchang lam engmah kan sawi ri lo. Thil sawi nuam a ni tlat rih lo. Huan i fang mai mai ang u hmiang, a dai nuam asin, pangpar te hi mawi in ti hlawm ngawt ang, Gogi chuan a ti a. Mahse pangpar tih vel hi chuan ka rilru a khawih ve ngai lem lo. Huanah chuan kan inzui chhuak diah diah a, engkim mai chu a fel faiin a fuh thlap ni mai hian ka hria. Inneitu hmasa ten an enkawl uluk tur zia te ka lo chhut neuh neuh a, hmun danga pem an ngaih tak avanga hralh ta chauh an ni reng a, ui zawng an uina man pawh an chhiar to khawp ang le. In hnung lama min han chhuahpui chuan a lo mawiin nawm zawng a lo nuam na meuh mai. Park ni awm hial a mawi a ni. Huan kil tinah chuan thir thutthleng se an dah a, huan lai takah chuan bung kung lian zet mai a inzar pharh duai a, a Mizo tawng takin Tawlhpahrit leh pipu chenin a awm a, kil khatah chuan tui chenna tur lian vak lo thianghlim zet mai hi a awm bawk. A tlangkual leh a awmna hmun tur dik tak ni awm rengah chuan pangpar chi hrang hrang uluk taka enkawl tih hriat reng hi a vul chuk bawk a. Chutiang khawpa hmun hahdam thlakah chuan ka la kal chhin ngai lo. Camera chu lek chhuakin hmun tin mai chu ka tin deuh reng mai. Chutih lai chuan Gogi leh Mawitei lah chuan helamah click an lo ti ve chhen bawk a, an pangpar te chu ka hriat ngai loh chi hran hran a tam hle mai, rose, a sen duk, a var, lily, a, lele te pawh a ni ta ve ang, ka hre ve teh nuaih lo ve. Mahse hetah chiah hian pangpar mawina leh hlutna ka hmu chhuak ve tan chauh niin ka hria. Kei, thir hlir ngaihtuah thin pawh hian mawi zuk ti ve maw le? Photographer te reng reng chuan thil hi kan chik a, kan click liam ve satliah mai mai ngai lo. Chutah rose par var pathum insi rial a par te chuan ka mit a la riau mai. Eng emaw ti takin danglamna sawi thiam si lo an nei tlat. Chu chu keimah hriatna danglam awm thin khan min rawn hriat tir tlat mai le. Insi rial a dingin van lam hawiin par an chhuah a, an awm dan position a inang vek bawk. Ka han hnaih ta a, ka camera chuan a angle dik thei ang berin ka han tin a, feet hnih vel bakin ka hlat lovang tihah chuan thla chu ka la a. Mak ka ti em em chu, an inang chiah chiah hlawm mai chu a ni. Chutiang khawpa inang chuan lemziak thiam ber pawhin an ziah thiam ka ring lo hial. Tichuan vawikhat leh tiin ka ṭan hmun ka han siam rem leh sauh a, chiang thei ang ber turin ka han zoom a, ka hmet leh a. Gogi te pahnih chuan min rawn koh tak loh loh avangin ka kalsan ta a. Gogi leh Mawitei chu pool tlangah chuan lo thu in tuiah chuan an ke an lo chih a. Anni pahnih pawh an innel tawhin rei tak inkawm tawh thin ang maiin an khawsa tawh a ni. An bul ka va thlen phei chuan Gogi chuan nuih vak vak pah hian, A mipa berin pangpar i lo lawm ber zawk a nih hi. Nge ni, thil danglam hmuh chhui tum leh tawh zawk, min lo ti a. Chhang chuang lem lovin ka nui mai a, mahse thil danglam chu ka hmu ngei alawm. Gogi bawk chuan, In pe ang emaw ka hre lo va, zanin chu Vanapa Hall Crusade va chhim ve ang u hmiang a rawn ti teh thut a. Kan han inrawn tlang a, Mawitei pawhin exam chawlh an neih lai a la nih avangin a lo rem ti ve a. Gogi vek chuan, Ruah hi a sur leh thut thin si a, car in ka rawn lam kual mai ang cheu aw, a ti ta a. A tihzia ka ti hle mai, petrol kha ka nei mang tawh tlat lo, petrol safe a ni mai. Rei lo te chaw emaw kan la awm kan tih chhungin ni pawh a lo her bawi tawh mai. Haw mai tum chuan kan ding ta a, theihnghilh palh ka nei em aw tiin ka han indap vel a. Eheu, khawnge ka sikret lei thar kha? Uluk zet rose par var thla ka laknaah khan ka thlo a ni ngei ang. Lawk aw, tih pahin inhnung lam huanah chuan ka va lut phei leh a. A awm ka rinna rose bula ṭan hmun ka siamnaah ngei chuan ka lo thlauh tak tak a. Tichuan ka chhar a, ka ak fel chiah kalsawn mai ka tum lai chuan rose par var pathum chu ka va melh leh kher a. Chhe hei, a va mak ngai ve. An pathum chuan van lam hawi tawh lovin keima lam vek an lo hawi teh reng a nih chu. Mak ti lutuk chuan ka thlir reng a, ka melh tlawk tlawk a, ka ringhlel deuh chuan ka camera ka phawrh leh a, nichina ka lak kha kan en nawn leh ngat a, Iau, ka hmu sual lo tawp mai. Camera ah chuan van lam an hawi thap a ni, a par te chuan ṭan hmun ka siamna lai kha khan en tha leh a, ka ti sual lo chiang. Ka teh uluk em avang khan ka dinna hmun ngei pawh ka la hria. A angle leh degree thlengin ka hria, ka ti sual lo. Mahse tinge, a va mak ta mai mai ve. Ka awm dan chu kan siam rem leh a, pangpar chu ka tin leh vang vang a, ka hmet ta ko a. Chutah pan hnaiin hmun leh hmunah hnai set sawtin kan en leh a, an pathum chuan an hawi lam nen an par len lam te pawh a inang vek, phir thum unau ni awm tak an ni. Ka lo rei leh deuh nge ni? Mawitei chuan min rawn au lauh lauh a, tichuan pangpar chu ka kalsan ta a, mak chu ka ti rilru hle mai. Mawitei lah chuan nuih tlawr tlawr pahin, Pangpar i lo ngaina viau a ni maw? min lo ti a, za lo takin ka nui sak a, Ti rawh, kal tawng hmiang, ka ti a, kan inzui chhuak ta a. Gogi chuan gate thleng min thlah pah chuan, Zan programme kha in theihnghilh ang e, lo hman hma ru aw, a ti a, tichuan kan kalsan ta a. Zan daruk leh chanve ah chuan Vanapa Hall tlar hma lam deuh ah chuan kan thu vang tawh. Khuang leh music dang te a tang tha et awt bawk a, mihlim nu ho pawh an vir leh zak zak tawh. An speaker ber lah sawka hriat mi pawh ni hek lo. Gogin min sawm lo se chu ka kal lo chiang ngawt ang. Mamawh zawng ka mamawh Pathian thu chu. Inkhawm tan hun chu dar sarih a ni a, minute 15 in tan a la hun lo tihah chuan pa pakhat, pa zahawm hmel zet hi stage ah chuan rawn lawn chhovin chairman thutna sirah chuan a thu ta a. Ka lo en reng a, chuta tawngtai zo rawn hawi chhuak a hmel kan hmu chiang chiah mai chu ka va han phu chiang tak em. Gogi chuan mak tih hmel deuh hian min lo en ha a, Tingei va phu nasa ve? tiin min zawt nghal chat bawk. A, aw, nakinah ka hrilh ang che, ka ti ta ringawt a. Ngaihṭhat loh hmel takin min en zui tih pawh ka mit sirin ka hmu reng mai. Ka ṭhutna chair chu Gogi leh Mawitei te inkarah a ni. Mawitei pawh chuan kan ṭawng chu a hre ve vek. Eng emaw sawi tum hian a ka a ang zuau va, mahse engmah sawi leh lovin a ngawi leh ta daih a. Chairman bul chiah thu rawn lut thar pa chu mak ti zet hian ka melh tlawk tlawk a, ka hriat ngai mi pawh ni chuang lo va, mahse a mak tih loh chi a ni lo. A chalah chuan a sen lar theih tawpin chiang fahranin cross a lo lang miau alawm. Phu zuk lo chi pawh ka ni bik hleinem. Hei kum khat zet chu mi thi tur ka hmuh lawk theihna kha laksakin ka awm tawh sia. Mahse Mawitei phur chhawk zangkhai turin Mawitei min ngenna kha ka lo amen ve ta mai kha nia. Khatiang kha keimah a lo awm leh dawn a ni tih hre reng mah ila, kum khat zet hmuh tawh loh hnua thi tur chhinchhiahna han hmuh leh thut mai chu a makin a rapthlak em asin. Chutah camera ni lovin mit lawng ngatin ka hmu leh nghal si. Amah ka hriat mi ni lo mah se, stage a thu pha chin a nih ngat chuan he crusade a mi pawimawh ve thawkhat tak chu a ni ngei ang. Inkhawm tan a lo hun a, chairman chuan thunawi tlem a neih hnu chuan puan tur awm te puang turin kan General Secretary Upa Lalsangkima i lo sawm ang, a ti ta a. Chutah chiah chuan alawm, mak ti taka ka thlir vung vung pa chu a lo din chhuah tak ni. Secretary lo ni rengin thu chu a han puang ta a, a tawngkam a mawiin thu a thiam a, a nui deuh sang a, panel awm tak leh mi fel tak a ni tih chu a lan danah chuan a chiang mai. Chutih lai chuan melh pawh ka lo melh tha ngam tawh lo. Aw, a hma hun tur hi hria se chuan hlim takin thu a puang tawh hauh lovang mawle, ka lo ti rilru a. Chutih lai tak chuan Mawitei chuan min rawn nghawk zauh a, rang deuh hian ka melh nghal a. Ka lama rawn thlek phei pah chuan zawi te hian, Urin, tuna mi saw zan inah a thi dawn, ngui deuh raih hian a rawn ti ta mai le. A lo hre thei chu mak ti tak chung chuan, Ka hria sin, engtin nge lo hriat ve dan, zan inah maw nia, ka han ti a. Ka hre bik lo, ka hmuh tirh khan ka hre nghal tawp. Aw, zaninah ngei a ni, mahse a thih dan tur pawh ka hre lo, a boral dawn tih chiah ka hre thei. Nang engtin ngei hriat zawk, min ti let a. A chalah cross sen lar tak ka hmu mawle, tiin ka lo chhang a. Kan tawng chu lo hre pha deuhin Gogi chuan, Engmaw engmaw, mak tih hmel fe hian a lo ti ve a. Thil awmzia zawng zawng kan hrilhfiah hnu chuan rapthlak a ti bawk a niang, Gogi chu a chek tlawk tlawk mai. Chutah, Hawh u, kan dan thei a ni si lo va, a thlarau tan tal i tawngtai sak ang u, a rawn ti ta a. Ke erawh ka lo ner sak thung. He nula tawngtai taima lutuk mi leh kei tawngtai dan pawh thiam mang hlei lo hi kan inkawp ve chu a ni sia. A chang phei chuan kan inhmeh hlawl lo hian ka hre thin. Speaker rawn din chhuah hma Chairman in tawngtai rual rawt chu Gogi tan ngat phei chuan thil lawmawm lutuk a ni ngei ang. A tawngtai tui ngang mai. Thinlung takin Pathian hnenah chu pa thlarau tan chuan a dil sak tih ka lo hre kiau. A tawngtai chu ka lo ngaithla kur a. Chutiang bawk chuan ka vei lama thu tawngtai mawlh mawlh Mawitei pawh chu a tawngtai urhsun hle. Ka hriat chinah Chairman in tawngtai thupui tur a rawn thawh chuan chham tel dun lo ve ve. Secretary tan chi an dil tih ka lo hre leh ker. Kei chuan ngaihtuah mang hlei lovin ka duh duh ka chham kual vel mai mai a. A chang leh Gogi tawngtai ka ngaithla ru a. Pasal atan te hian min lo dil hlauh em tih te ka va ngaithla ru vel. Chu erawh a chham tel awm pawh ka hre chuang lo. A changin Mawitei tawngtai ka va ngaithla ru leh thin bawk. Kei erawh chu e, ka mang ang che te lo. Chu pa thlarau tan chuan ka dil sak lo hrim hrim bawk. A chhan chu maw? Kha pa chalah khan cross letling ni lo, cross ding ka hmu tlat bik a. Vanram kai tur chiang sa nia ka ngai hmiah. Mi vanram kai tur enge lo tawngtai sak vak vak a ngaihna le te ka lo ti vel mai mai a nih kha. Ka lo dil sak ve hluam hluam ang a, ka lo dil sak ve khang lan avangin Kross kha letlingin a inthlak thut ang tih mah hlauh zawkna ka laiin ka rau lo ve ropui bawk sia. Speaker chuan thu a sawi rei lutuk lem lo va, ka thil ngaihtuah lai avang chuan eng thu nge sawi pawh ka hre mang lo. Ka bula thu te pahnih pawh hi an ni ve thovin ka ring. Inkhawm ban chuan hmanhmawh tawkin Va biak pawh dan hram a awm lo maw? tiin hmanhmawh takin stage lam panin kan kal dawr dawr a. Mahse kan va thlen chuan kan hmu ta hauh lo mai. Green room lamah a lut pawh a ni mai thei a ni. Haw kawngah te chuan kan sawi nasa mai. Titi dang a leng meuh lo. Tichuan Gogi chuan a car chuan kan inthleng min thlah ve ve a. In kan thlen atangin darkar khat pawh a la tling em lovang tihah chuan FB News leh WhatsApp lama ka thil hmuh chu hei hi a ni. Vanapa Hall Crusade neih meka an General Secretary Upa Lalsangkima chu Eden thar pengah vai truck nen insuiin ka pawh chhawn lovin a boral. He vai truck hi a headlight fel loh vanga hetiang thil hi thleng ni ngei a hriat a ni tih an rawn post kalh mai le. Hre lawk tho mah ila, a rang teh thut lutuk erawh chuan min bar a khaih hle mai. Gogi nen, Mawitei nen chuan chu thihna chungchang chu sawiin message kan inthawn kual hlawm a. Chutih lai chuan camera thla ka lak, rose par var pathum kha rilruah a lo lang leh thut mai. A awm dan kha mak danglam tlat, eng emaw thleng tur a awm chiang a ni. Naktuk a en chiang leh reng reng teh ang, ti rilru chungin ka muhil ta siai siai a. Gogi te huanah chuan hlim zeta inchhaiin kan in um kual a, tui te chuan kan intheh a, tleirawl hawk lak ang maiin kan tre tuar tuar a. Gogi inring lo lai tak chu va manin ka awmah ka kuah bei ta chial a, hetiang reng renga eng helh nei lova hun kan hman leh Gogi nena kan hlim tum pawh hi ka la hre ngai lo. Gogiin enteh duh lai min han ti chiah chu ka phu zawk mai, ka ka deuh hau bawk a. Duh lai tia vawikhat min koh na nih avangin a mak ve em bawk asin. Chu ai ber chuan Gogi hnung chiah mi chu a ni mak ka tih ber zawk chu ni. Camera thla ka lak rose par var pathum ngei mai khan hnuai lam an lo hawi thap mai le. An hawi dan leh pian hmang in ang thap mai te chu a ni a tir atanga min ti buai ber tu pawh kha. Mak ti zet a meng chung chuan, Gogi, ka han ti chiah chu ka mumang ram atang chuan ka harh hlawl mai a. Mak ka tiin ngaihtuah a ti thui vang vang hle mai. Engemaw thleng tur zawng a awm leh a ni chiang mai le. Zingkawl a eng det det chauh na a, ka mutna chu thawhsanin chahbi ka la a, studio chu ka va hawng rawk rawk a. Computer chu tinung nghalin camera nen ka thlun zawm nghal a, Gogi te huana ka thlalak kual chu kan en kual zung zung a, chutah ka lo chik miah loh thil ka hmuh chu Rose par var kha pathum chauh emaw awm ka lo ti a, pot hran hranah chuan a dang pawh a lo awm nual mai. Mahse ka thlalak dang hovah chuan Rose par var dang te leh pangpar hrang hrang te chu an hawi dan a danglam lo. Chu pot pakhata par za ho chauh chuan a ni an awm dan thlak ni. Lei tha emaw, tu emaw an dawng tha lo bik a nih dawn hi tih dawnin an par a uai chuang bik si lova, an pian hmanga in ang vek bawk si. Thil tam tak min ngaihtuah tir na a, ngaihtuah chhuah tur erawh ka hre chuang lo. Ka ngaih a tha lo satliah mai mai a nih dawn hi tiin ngaihtuah loh ka tum ta a. Tlangval ve pui siin pangpar lawm nih te chu ka duh lo ve a, Thir chhe hralh tur pawh ka duh fe zawk. Tichuan zing thingpui te ka lo va lum a, ka chhungte ta tur pawh siam sakin flask ah ka lo dah diam a. Ka nu a rawn thawh chuan ka van inti thei chiang tak. Dar nga vel a han thawh vah mai hi a lo hrisel hle mai tih te ka ngaihtuah phah hial a. Zing danga chin zawm zel atana tha ka ti em em laiin ka ngaihtuah chian chuan ka peih leh vak chuang ta lova. Ka nu chuan, Buia, i mu thei na nge? Kha, thingpui te i lo lum tawh e lo, min rawn tih chuan, Heng te chu ka zing tin dan alawm, ka lo ti a, ka nu pawh khi suk ringawt. Ka mumang chu ka ngaihtuah tawh loh tehlul nen, tukthuah nei lai chuan ka ngaihtuah chhuak leh pek a. Umm, heti hrim chuan a dik dawn lo ve. Ti rilru chungin Gogi pa office chhuah hnu velah ka va kal leh reng reng ang tiin rilru ka siam a. E taka, Mawitei pawn school chawlh lai a ni bawk a, sawm ve ila tha ang. Ani hian engemaw hriat a lo nei zawk maithei asin. Dar 11 rik chuan Mawitei te kawtah ka ding vang tawh. Mawitei pawh chu lo chhuak nghalin kan inphur chhuak nghal a. Gogi te veng pawh a hlat lo avangin rei lo te ah kan thleng mai. A dik a dik chuan han tih buai chen pawh ka inthlahrung khawp mai. Sorkarin higher school zirtirtu an lak thar tura test ve a tum nasa mai si. Amah ngei pawn a beisei pawh a tisang ve fu reng a. Chumi inbuatsaihna chu ngawrh taka kalpui lai mek a ni si. Va len leh nghal ringawt pawhin thlahrun awm duh ang reng tak a ni. Phone chuan ka han be hmasa phawt a, ani chuan huan lamah lo lut tlang nghal mai turin min hrilh a. Kan va hmuh chuan bung zar hlim duai hnuai thutna awm bulah chuan dawhkan te nen lo inchhawpin lehkhabu a lo chap darh nuai a. Nui sang chung hian min lo hui nghal zauh zauh a. A bula kan thut fel hnu chuan Mawitei chuan, U Gogi, i van tang em em ve, a han ti hmasa a. Gogi chuan, Oi, Mawite, nizan accident thil vel kha ka ngaihtuah chhuak leh thin a, ka thil chhiar pawh ka rilru a lut hlei thei lo, a lo ti a. Mawitei pawh chuan, Kei pawh chu chiah chu ka rilru a la luah tlat mai a, a hreawm ang reng khawp mai, a lo ti ve a. Kei erawh chuan ngaihtuah pawh ka lo ngaihtuah chhunzawm tawh lem lo, ka mumang lamin ka rilru a luah hneh vang te pawh a ni ang. Kal rawh Mawite, huan i fang leh lawk teh ang, a mawi si, thil hmuh chak deuh ka la nei, ka han tih chuan Gogi chuan pangpar hi ngaina ve siah min lo ti fiamthu zauh a, za lo deuh hian ka nui suk a. Mawitei chu thil thenkhat ka hrilh lawk nual tawh avangin min zui mai a, Gogi hnenah chuan lo zir char char rawh tih pah chuan kan kalsan a. Rose par var awmna lam pana kan kal lai chuan ka rilru te te chuan ka mumang anga hnuai lam hawian lo awm tak tak chuan thil eng emaw entir a nei a ni ngei ang ka ti a. Tichuan chu pangpar awmna ngei mai chu kan thleng ta le. A va han mak ngai em. A par thum chuan hnuai lam an lo hawi vek tak tak a nih chu. Mak ti zet a kawh pahin Mawitei chu ka hrilhfiah nghal mawlh mawlh a. Chu aia mak dang a la awm leh tlat. Rose par a lai taka mi chu rawng sen dang hian a lo inthlak a nih chu. Mawite, en teh, tih hluai pah chuan ka camera a nimin lama ka lak zawng zawng te chu ka en tir a, ani chuan a lo chik ve lem loh thuin min chhang a. Mawite, thil pangai satliah ka ngai thei tlat lo, nang hma hun hriat theihna nei tha zawk khan han ngaihtuah teh, ka ti deuh tawlh a. Chutah Mawitei chuan pangpar chu a han melh ngat ngat a, A han maimi chhing vang vang a, a chhanna nghakhlel zeta ka lo thlir dauh dauh lai chuan ring deuh hian, U Gogi, lo tlan vat teh, a rawn ti ta hluai mai. Min ti phu deuh zawk alawm le. A au rin em avang chuan Gogi pawh chu mak ti leh hmanhmawh takin a rawn tlan phei thuai thuai a. Kan bula rawn thlen ve leh chuan Mawitei chuan hmanhmawh zet hian, U Gogi, in vengah damlo na takin nem? A lo ti tawl mai a, Gogi nen chuan kan hawi hai dun hle. Ngati nge? Kan awmna la rei vak bawk si lova, engmah ka hre hleinem, tiin Gogi chuan a lo chhang a. U Gogi, he pangpar te hi a awm dan ve reng a ni em? tih pah chuan a han kawk a. Gogi'n pangpar a han melh chuan a phu zawk mai. Mak ti hmel tak hian, Ni lo, hetiangin an uai ngai lo, a lai mi pawh hi hetiangin a sen lo, a lo ti ta mai a. Mawitei chuan, Rei lo teah invengin mitthi in nei dawn a nih hmel, a ti ta mai a, kan hawi phawk chiang hle mai. Ka ngaihtuahnaah thil pakhat a rawn lut zawk a, Ni leh a bula rose par uai deuh hnup tawh pahnih ve thung hi le, ka han tih chuan sawi harsa tih hmel zet hian Mawitei chuan, Ka sawi chiang ngam lo na a, mitthi pathum in nei mai thei a ni, a la ti ta deuh deuh mai le. Gogi chuan rapthlak tih hmel zeta check tlawk tlawk pah chuan, Han ni lo hram thei se aw, Lalpa, a ti chhuak vawng vawng mai. Kan ngui nghiai a, chutih lai chuan Mawitei phone chu a rawn ri a, A nu a lo ni. Tum lawk vak lova pa a rawn zin avang a rawn haw thuai turin a ti a lo ni. Tawng pawh tawng tawh lo chuan pheikhai zang lo zetin kan pen hnak hnak a. Chuta ka tum loh deuha ka thil va hmuh chuan a ni min thawng leh dawt tu chu ni. Rose par var bik intlar dal zinga hnuhnung ber chuan a hma kan hmuh ang tho khan a par in lei lam chu chhuk bih ngur chungin a vuai deuh sulh a. Insum hman lovin, Hei pawh kan ti thawt a, Gogi leh Mawitei chu rang lutuk mai hian an lo hawi nghal a, Mawitei'n an hmuh chuan a chal a dawm vawng vawng mai. Gogi lah chuan, Oi, hei pawh zinga tui ka pek lai chuan a la pangai vek, a lo ti a. Mawitei chuan, Pali an van nih hmel ta em, a ti hlawl mai a. Mawitei nen kan inphurh hawna kawngah chuan inbiak zai pawh kan rel lo. An in bulah ka dah a, ka rawn biang cheu ka ti ringawt a, ka haw nghal vang vang a. In ka thlen veleh WhatsApp group ka siam nghal a, tichuan ka va be chhunzawm nghal a. Gogi, Mawite, in tha em? Gogi chuan, Urin, a va hreawm ve, hmeichhe huaisen ve tawk takah ka inngai thin a, Thihna lo thleng tur hi erawh ngaiah ka nei thei thlawt lo. Message ka type chhunzawm a. Ni e tiraw, mahse Mawitei pawn a lo hmu lawk dik lo ve thei tho asin tih ka dah a. Mawitei chu rawn ri ve nghalin, Urin, a dik ngei ang tih hi keimah a rawn chiang tulh tulh mai, a hreawm ka ti lutuk. Kei chuan ngaihdan ka nei thut a, Gogi, pangpar te kha lo en zeuh zeuh chhin teh aw, an awm dan a danglam chuan i lo sawi leh dawn nia, tiin ka han thawn leh a. Rei lo te hnuah chuan Gogi message a lo thleng leh a, a mak lutuk, an sen deuh hlar vek tawh, a hmasa ber ami phei kha chu a sen lar tawh, a rawn ti ta. Umm, Mawitei hmuh lawkna hi a dik duh hmel ta hle mai. Gogi, i pa lo haw ve leh damlohna zual in vengah an awm leh awm loh lo zawt ve chhin reng reng la, chanchin kan inhrilh tawn hlawm zel dawn nia, tiin thu ka ti tawp ta rih a. Ngaihtuahna dang put a har hle mai. Rilru a phawk lek a, ka thiante pahnih lah kei aia phawk lek hma tur hmeichhia an ni zui leh nghal. Kei hi a lang talin ka inthunun thei tur a ni. He thihna lo thleng tur hi tak tak ni ta se, kan lo dang thei ang em? Pathian ruat lawk erawh kan dang zo chuang hauh lovang le. Zanri ei kham hlim chuan WhatsApp kan thian thum group ah chuan Gogi message a lo thleng a. Ka pa chuan vengthlang lama chhung rual an tih te Peter kum 87 mi vel a dam lo na hle a ni awm e. Nizan pawn an tlaivar pui tawh tiin a sawi a rawn ti a. Mawitei hriat lawkna mak danglam leh ka lo hriat ve na chu a dik hmel ta fu mai. Mahse, chhinchhiahna pangpar rawn sen tan dang te kha tute chungah nge tla ta ang? Zan lam chu Gogiin lehkha lo chhiar tak tak se ka duh avangin len chu sawi loh, biak pawh kan inbe mang lo. Chutih rualin Mawitei pawh a pa lo zin vang nge ni, a reh khawp mai. Kei pawh rilrua vei nei run chung chuan thlalak vel ka han edit leh mai mai a, rilrua a lut lo chiang hle. Mut dawn chuan in mang tha pahin a tuk a inhmuh leh theuh kan intiam ta a. A tuk dar 11 velah chuan kan intiam ang ngeiin kan inhmu khawm leh ta thram thram a. Tumah chuan phur hmel seng sawng leh thatho hmel vet vawt kan awm lo. Thil dang pawh sawi lem lovin chu thihna entirna pangpar ni ngei tura kan hriat lam chu kan pan thram thram a. Kan han hmu chiang leh chu kan ding chawih thei. Pangpar sen lar ber kha a lo sen duk ruih tawh a. Pakhat sen tak deuhin pakhat a sen dal hret a, pakhat erawh a sen dang hmel a la pu chauh thung. Mawitei sawi dan takah a rawng a inthlak chak em avang chuan ni khatah thihna hemi vengah mi pali chunga thleng dawn a tih chu ka pawm ang reng khawp mai. A nih leh ti hian kan lo nghak ve tawp dawn tihna em ni tih chu kan inzawhna a ni ta. Gogi ber chuan, Ka pa in chhung rual a sawi te in lam chu kan va pan chhin ve hrim hrim dawn em ni ang? a rawn ti chhuak a, kan pawm tlang hle mai. Mawitei pawh chuan, Rin lawk deuh thil ka nei, mahse ka sawi lawk lo mai ang, a rawn ti chhuak hlawl mai bawk a. Gogi lah pek chuan hmeichhia tih takah, Enge, sawi chhin teh, awm i ti nuam lo, a lo tih ve tak sek avang chuan Mawitei chuan, Sawinah sawn mite rin ai thil rap thlak a thlen ka ring, chu bak ka sawi thei lo, tih chin a rawn chhang ta a. Gogi te veng hi a zau tham deuh avangin veng thlang pan tur chuan Gogi chuan car a la chhuak a, bike ka lo keng ve tum hrang tawh si a. Kal kualna tur te ka la neih deuh bawk avangin an bulah chuang lovin bike chuan an hnung ka zui ta a. Naktuk zan lamah episode dawt lei lo chang leh dawn nia.